March ni kwa kumsang ni som pali khan zandar som pakhat le achan vevel bora police chuan khol an dong tatlat maya an ron phone mun hi gas station pakhat atanga ni in USA rama seat pakhat Georgia atanga khol ron kal ani a chulai gas station bulmaya chuan dor omin hemizan hian mi pahnih dor bul hnai omde chu thil lei turin dora chuan an valuta heta hian maktak main dor bungrua vel chu lo hnok nuain dora lut pakhat jok mar ka chuan dor counter le abul hnai vel chu a han bi kwala poisa le lottery ticket ba ka thil chi sang sang te chu alo om dar noi maya heta tang hian dor chuan rok atok ti achang ta hle ani amai ro chu dor chu ari angreng hle maya tuma motor anom lo bok nen an chan dun chuan mak an ti ema mar ka chu dor chunga chuan vakal kwal velin na thokte chol hadam na ruma bur lian vi angreng tak apa hmu'a a han en chen deuh chuan chu bur chunga chuan mishing ke ni om tak hi a hmuta hlol mai abul hnai vela la thisen atling na sa hle boka chu vele mar ka chuan arap ti sha takin dora changa tlan chhuakin dora ron lu thar ve midang te po chuan an zui chhuak ve ta ngal wata pona chuan police ron kal an ngak ta top maya te chuan police te an va biak chuan police lam chuan an thil hmu chu bachian thale turin an ron nge na amai ro chu mar ka chuan a thei to ngang lo thole akal du lo thu soin a aya mi che pakhat avalut ve thunga ma se ani po rei awathang lo a thingei to ani ti po chang ta hle a chumi hnuwa police te an ron thlen chuan ruang chu Indian dor ngak tu kumsom thum pasari mi dayabi khalida chowdhury ama she tu ten DK Chowdhury tia an shet ngei alo ni reng ti an fin fia thei ta hlova DK Chowdhury hi India rama piangin ama in America rama azina chuta chuan anuna bungthar tan chhovin America ram hi angaina em maya chumai ba ka a omna tur dik tak nia sha in atlang nil ngal hle boka atira New Jersey a omin annuwa Georgia state a khopakhat daltona ain son lia heta po hian a omna masa a in dalton chu nuam ati jok le nge tin mithar ma ni se reilotia dora thokin ani tin ei khop chu a thok chhuak ve theya dora ama ron dor tu te chu an hming lo chin chha zelin alo kom thiam thei hle a biak anom em wangin dor tu po an pun pha hle a ashiat ngai lo le annuwa a hmule ngai to lo tur te po thata ka bia in a kom nial vek zel thowa hei wang hian a thona dor nei tu pa mi po in anung chang le ami zia chu mak ati in fakphu ati hle nge a thona dor hming hi kan express ni in thlainga moza ta thok ve to a atlang puin zan lama thokin zandar sari atanga jingdar thum thleng athoka heta ama lo dor to tu te chuan achong changa hian thil tha bak soi tur nei mi ulovin dora lo lu te chu nuisa nga lo chonin anma ni pui theina ane le nei lo alo zo che a hetiang ama anga minun nem le kom nuam hi an om the an ring lo hiala amai ro chu achunga thil thleng ero in me lo anti tak zeta an ui hle bok ani March ni ko zana police te an va thlen khan twal thana lai chu mo sheom anti hle a twal that chu anun rong ve hle ti po DK ruang en chuan a sha theya tin DK chu amit le a hmui te chu te patuam ni in voi engemaw zat vi ani a heti la hian ani pu in beilet atumna sa ti po a hliam omdan atang chuan a sha thei bok autopsy atang chuan DK chu a thimai lo ti sha thei ni in vi ship ani hnu minute som vela athi chau ni in an soi na chui tu ten twal thana hmun chu chui changin DK ruang bula toli hnoya wa nei thlak takin phone an char ta hlo maya chu lawa chuan dor chunga CCTV camera pasari lai lo om chuan twal thatu an zon chwa theinan apui hle tur an ngaya ti chuan CCTV tape te chu lakhomin thil thlendan chu an hanzir chang ta a heta alandana hian be ato ma hian DK chuan ati dan thin pa nga in dor bungrua te chu enfilin dora lo lu te chu alo bizela zandar somle achan ve vel ni in dor po are chhotana room hnung lama alu tor se chu thok le khata an hnunga tu ani ta thut maya heta hian DK chuan room kong khar man lo che in
a hnunga mi chuan a ron bawh ta thuta ron tu chuan hoodie var ha in sunglass a vuah baka akuta latex kutkor bun bokin bag dum lian pui a keng boka dikean kong khar atum lai tak chuan a ron bawh hmana wangin a chunga an lu vele miswal chuan a tlo ta vak maya a silai po a phor chhuak zoya ma se dike chuan a ke in a pe thlak sak ve a chu vele miswal chuan soi sale vakin chemte a ron phor chhuak le a dike chu dimna tel mia lavin avita pop mai ani chuti mek lai chuan dora chuan midang ron lutin dor hnunga thil thleng ero an che ve ho lo thung dike an ni kho a hriat lo ta ka chuan dor rok tu chu room atanga chhuakin dora lo om ve dang te chu chhuak vek turin a shila chuta lo om ve pa pakhat char sa chuan counter lam chu alo pan ve meka ma se tol thatu chuan chhuak ngal turin alo shil ve boka ani po rang takin a chhuak ve zui ta ngala chumi hnu chuan ruma bag lian pui ada chu wala in a thei anga tam poisa le lottery ticket te chu a khung khom sok soka adu to kalak hnu chuan dor atang chuan chhuakin mu zui ani le talawa he tol thana le ruk na hi police chuan arap thlak pol tak nia soin tol thatu hi mi kholo tak ani anjinga tin dike a tha hnuwa arwang asoi sakdan te chuan thin a khei hle ani ti in arap thlak zia an soibok CCTV video atang te chuan tol thatu in thom dan te le asan zong te chu a hria thei veka a hmel ero langche alo ma se a hmu thei om chon atang chuan zon chhuana konga apui hle donin an hria a khamizana doralu zingami char sapo in a hriat ang media ma aron soin khamizan khan to ma chhon tu tur anom lo awangin countera akat da chu laka chwale mai atum kha ani a ma se counter bula chuan korwar ve kha me che pakhathian in khar an ngai to thole a chho angai tho alo shil ni na soya heta char sa thu soi chuan police se thil chui chu apui ta hle maya tol thatu chu me che ani ti an she theita ani CCTV atang chuan zantir lam chu an han clear let li a chuta chuan tol thatu ron lut lai an hmu a ma se aron lotir hi chuan kordum ve khathungin badroom avalutin akor chu thlakin avar vek a hata niangai ani tabera ya chuan pon lampuina base pa formin police chuan CCTV footage chu tlang zarin anjin angein reilauti hnuwa hming thup pakhathian anmizon om ang hming chu aron soi ta hlau mai anmizon mek chu Sky Raven Mary Mimsi kumsom ni pakhat model ni tora inzir mek le rapper Lars Homek ani thu aron shil ta hlul maya amai ro chu police te hria thei china chuan Sky chuan poi khoina hnu ma ani om an shilawa tin rapper ma ni se dan phalo chin chu atinga embik lonia hriat ani boka hewang hian police te po chuan anmizon chu anjing hlel ang reng man hle a amai ro chu Kenkas Express atanga hlawak lawa gas station pakhat omin chu ta po chuan Sky chu CCTV atangin alang chang hle a korwar lo have nge bukin a hmel ero a thup lo thung Sky chungchang chui tu rati ani hnu re lo te a chuan forensic lampo chuan an phone charkha anei tu an re thei ta hlawa chu tu dang ni lovin anei tu chu Sky nge lo ni ti chuan police te chuan fin fiana an nga tok to a ani hria ta wang chuan Sky man theina nei thein rampu ma zon na chu an be tan ta ngala ma se an hu zo ta tlat lo a omna an hria thein hnung ber chu Detroit ni in anjin angein station shanga police te tlan chhe san tumin alowa kwal na sa hle a amai ro chu ngor taka ni hni an zon hnuwa Sky mim si chu moni tange nge in Dalton atanga mini somthum vela hla om a thian ti ina alobi ro reng maya heta police ten an vakal chil tum hian maktak main Sky chu ruak vekalo amin chumi hmuna thatngal mai turin alongen lomloma ma se police chuan kot kolbun tirin bed seat an sintir hnuwa station lampan tur chuan an hruai ta ngala kalkonga chuan maktak main Sky chu a oma a kolbun atanga tal chhuakin tlan chhuai ero atum chuang lova heta hian engma dang thleng lavin police station chu an thlen pui ve theita shamani nu chui tu tena an dop ma sakber tum chuan Sky chu atang na sa hle a lawyer a hmu ma lo chuan engma soi atom lo tho asoya
amai ro chu police te chuan atom ruk na ina fin fiana motiwin sky chu chongdu lo ma se poi anti tawak lawa begdum lian pui po mu chhuakin achunga chuan latex kot korle dk amit le hmui atom sakna angche atep sen ang mu ani a chumai ba ka chemte le lottery ticket engemaw zat ba ka silai an chartel boka sky le dk chu engti kong zong ma a in shilok an nilawa chuwang chuan sky chu a hriat ngai lo laka a che dan arap thlak ema wangin andim tak zeta a dna te po te sin heta hian an hriat vek nu anem nget sot ani bera engkim chuan sky chu tol thatu ani ti anem nge chang hle nge ti chuan tol tha le ruk ruk thoboi sem sakni in kot ma a in lan turati anita a dalton mi puite chuan dk chu an ui tak zeta India rama arwang alet le theinan poisa te thokhomin atam tham hle ani heti lai hian sky chuan an pu na le thiam lo an chantir na zong zong chu pomdu lavin poisoi lo ani tho chuan atang ve tlat maya ma se an pu na te chu pung chho zelin jela reilo ti atan chung po chuan boina asiam hnim man hle a kota achung thu an rel ma chuan psychologist panpui ni in bipolar disorder anei ti hmu chwa ani ta boka heta hian aril rolam dam lo na chu sky lora chuan man tangkai tum hle a bipolar mai ni lo nadna dang dang po anei nual ti in chan hmun a kho pui boka ma se sky chu dikia athi atanga kum khatnuwa achung thu rel tura ko ta kau ni veta in ko thu rel chung zong chuan sky chu anu i lo le engma ngai thalo ang mai in a hoivel walwala mia ang mai che in mi te ngai ven le ngai sak chu adu in nuam ati hle boka mi sang sang te chu thu se tu atana ko chho ani in a thian then khate chuan tuala tha ma thakhat liam ta chung khan lottery a chil he thu an soya heta hian lottery chu manin chakselang chuan rapper ani na tura dal thei tu om chhona a hriat poisa chu alung kham ngai to don lawa a in hriat wangni in an soibok chung lottery vel a chil ema wang chuan doroka lottery ticket ruk teu chu atum ni tabirin alangta a chung zong zong an ngai thak nuwa chuan ko chuan sky mim si chung tho chu rel sakin tol thale ruk rowa thiam lo chantir ve ve in dam chunga lung in tang torin a shemta ani ti chuan sky loer chuan a thei top cho in sky ri rolam nat na chu shemna ti nep na na man tum char char ma se ko chuan nung chang thata wanga chho matir po phallavin thi tura achung thu a rel lo na chu a za ngai na sang ber ani thu a soithung sky pa marayo chuan an chung kwa ril rolam nat na nei an omle zo thin tho soin an fanu sky po chu voi engemaw zat an entir to thole enkol an tumna sa to thote asoya chumai ba ka asilima da an tum tuma tlan bowin apa kar chu aruk saka chuta tang chuan an hmutalo ni in asoibok chutianga ko tin thutluk na asem hnu chuan dikea lama tangte chu an lom tak seta ro rel na dik tak sky chunga lantir ani awang chuan dalton khomi puite po chu an lom hle boka tin dk chaudhary hi mi fil le zaidam takni in atua ma hi abi chengai lawa mi tu po a thian ang che enin a kom hlim thei zela hei wang hian achunga thil thleng hi ain hmelavin alaina tom tak zeta dalton khomi puite tan phei chuan chana na satak atling hial ome atopa chuan dk ruang chu a pian ram india thlamwang taka chol torin an thon leta ani